Oxford hi England khopui Oxford sayara khopui le non metropolitan district ni in kumzabi pariat na vela din ani a kumsang kha zanga somni pani khan khopui din manpek ni in he khopui hi Thames le Sirwell lui in somna hmuna oma tin kumsang ni somni pakhat chherpuya khan mishing noi kha sing rok sang ni zawel cheng anga chhut ni in London atanga chimthlang lam mil somnga parok vela hla le Birmingham khochak lam mil somrok pali hla ani ba ka Bristol atanga hmar chak lam mil somrok pakhat vela hla ani a tichuan he khopuya hian Khovel University Shetlo tak University of Oxford omna ani ba ka Anglo Saxon hun top lama tang to khan inro pui tak tak style sang sanga sak omna ni in Oxford a industry sang sang zinga hian motor siamna te zirna te publishing te information technology le science te atil boka chumai ni lavin mun nuam le hadam thlak tak ni in ezona dapa mun sang sanga tanga kal khompo an tam hle thina tin ami chengte an hoi homin tote mai po chu an in ngai sak thin hle a ma se khoi hmuna po hian miswal an omani ti chang to ani loi si ole tun chuma kan khis ngai thla kho tor hi ala tharlam im ema thamma samai khan he khisi khar ani nge ani Spanish meaning ya shiat alandana potlangwal ni nge chu thole ni July ni somni parakum sang ni somni pakhat khan person pleasure tuya abok khop zonga thim moni in chothil thleng chuan ngai ven a hlo sui ngal em ema aranglamin police chuan chui chiana an nei ta ngala an chui zel na chuan police chuan reilote ya chu rang chu tungi ani thi she theita in an rong char chu George Martin Carino kum somthum Spanish mi Oxford ta na thok thora zinani ti chu an she thei thlo maya heti lai mekin engtia thinge ti sha tum chuan aranglamin forensic team te po chu an chengal thoi boka chuta chuan jor cha chu thil sakhat manga alua na taka vuaka ni ti chu an shele ta hlo mai le ti chuan Thames Valley police chuan tol thana aninge ni ti chu sha in an ti tor chu George Martin Carino thatu zon chwa ngei tur ni ti chu shilnon le chuan ngai lovin an cheng hle a an the eng anga jo sa chu chui chian na nei zuin a chung te po biak po ngal an ni ba ka a thian te an sha the eng ang te po chu thu zo fia ngal an ni boka chuta an soidan chuan jo sa chu a thian te nen zan hun him om tak mang hovin ei tur te anei ho ba ka anin kom hlima chumi zo chuan anin lam cheu pan tur chuan in chen sang le in hetia anin chen nu atang hian abota nia rin ani a te chuan police chuan an hun man mun te chu an in dik ngala ma se engma jo sa thina ne na rin hel tur thil an mulo thung hei mai ba ka ama thadu tur khopa mil ma hla om ani le nei lo te chu police chuan an thli thlai reng boka ma se chu tiang om reng jo san na chuan an om si lo chu tiang ani le tak zel sia wang chuan nu chuina chu engtia kalpui zel tur nge te ngai to chungin police chuan tol thatu man chwa ngei tum chuan thei to pan chwa zela a topa CCTV footage mangin rin hel an nei theta hlo mai George Martin Carino hi Lal Palma de Green Spain a piangin electrical engineer na thok mek ani a anna hian na tuin Oxford local BMW production plana chuan na mu pe hlo maya ama hi thian kum thiam tak thian te ngai na hlole midang te mangai na nga tak mi ani a remoi lampo ati thei viau mai tin thil siam moi tak tak thalak sakte chu nuam ati emem boka chumai ba ka hun ola nei chuan le khabu chharna na a hun ol chu mang theinin sport lampo angai na viau bok ani ti chuan July ni somni pakhat kum sang ni somni pakhata jor sale a thian de chu Oxford City Center hmuna chuan an kalta a heta hian Sonian Castle papa te kalin chumi zoa zandar somvela chuan Cowan Creek an kal le a chuti lai chuan jinglam dar khat vela a thian pakhat ne na tangin Oxford chu hmun hlom tak ani thu message adonga message sa chuan smiley emoji ringo chuan a reply thung amai ro chu helai hmun an chwa san hnuwa a chunga thil thleng tur shelok ni sila chuan ti mai hian a thian pakhat hi a chan arin om lo hle ome ti chuan Cowan Creek hmun hi jinglam dar ni vela chwa san le in a thian ti nen chuan anin thla hnuwa a omna lam pan tur chuan ama ina kalta a jinglam dar thum le mini som parok vela Worcester Street a kalin a phone a omna hmun zong pa chuan mip chu a en pa reng ba ka a thian de chu a kalpa chuan phone tum rek boka
mase atu te ma chuan an la thei si lo jing lamdar thum le min somthum pathuma chuan surveillance camera chuan zo chu awale thlolai chu la fu in second somnga panga vel nu chuan awale thlona hmun lama chuan a kir le a mase heta hian kongpuya kalta thungin alandana chuan zo chuan kong abo ani me le a phone kaltang chuan awmna hmun chu hriat ngei tumin dar thum le min somthum panga vel chuan South Lodge Park chu akalkana heti lai mekin dar thum le min somnga pakwa Gate Street anti mai hmuna surveillance camera chuan mi tu ti hriat lo chu lo la fu in chulai hmuna chuan darlia George le tu ti hriat lo chu anin tong fu hlo maya chutia anin ton ta ka chuan arim chang la ya tho in min som pani ve lai chu an ti ti ni in alang boka hemi hnu hian Gate Street chu chhuasanin South Lodge Park lam an pan lai chu camera box chuan la fol in camera omlo na hmun thleng chuan anin zui chu hmu tur om nge nge ani heti lai mekin thunei tu te chuan zo sakal pui chu tungi ani ti hriat ngei tumin an theiang angin an chuita a ma se zan thil ani mai ba ka zo sakal pui chuan jacket lian tak ha in lukhum akhum tla ta wangin a hmel chu a hmu mai theilova te chuan zo chu tu in nge thati chu hri thei ta mai lovin hun po aliam zela a mai ro chu police po in case tang khoi tur an nei ve zel bok nen zo sa thi na chu thei ngil ani mai don emotia zo sa chung te beidong taka anom lai chuan police chuan George Martin Kerno twal thi na chungchang a thuthar an hrit a thut mai le George sa thi atanga kumni lai liam hnu mi te po ina George sa case an thei ngil chan to hnuwa chuan Eslin Bell United States omhne na changin Thames Valley police chuan George sa case ne na inzul tak mai report an dong nol maya chu chuan an beng chu vir zarin chuta chuan Eslin Bell chuan ming pakhat aron sei chuak ta a chu ming chu Scarlet Black ani in ani hi trans woman ani a hi kan hria thiam thei dan tur chuan mi papa ngai me che anga ani na taksa te thlak dang lam ti na ani ber Eslin Bell in seidan chuan Scarlet chu Crowd Christian Oxford a cheng ni in an pahnia chuan internet atanga in shia ani thole chian in pole in bereng chin ani tho police hena chuan a soya hei mai ba ka atira chuan Scarlet chu me fel tak ni in a shia a ma se anin biak resel no chuan a che zia le mi zia te chu makti na anei tul tul tho a sin chuan police hena chuan a soya tin heng ba ka hian a report zel danin tum kha chu Scarlet ne na anin video call tum chuan zote pakhat rong taka a tha thole a tha lai chuan zo sa thatu ni nge ya an shia jacket hak lai ang che che a hak thu a soitel ta a chu ngei chuan ani police bing ber ta chuni chu mai ni lavin asli ni chuan Scarlet ne na thuruk tam tak anin shil chin thu ti le ama ngei po thilrin hel om deuh deuh ni ngei tur thil Scarlet a chuan a soi chin thu police ne na chuan soin ron sa te chunga anun ron chin hle thu te a soi bok ani ti chuan police chuan arang lamin case suiral mai tur chu an thar thole ta a chuta chuan tunge Scarlet Black a chu ni ti hria chhuat tuma an thei ang tok tok a chui ngalin tun tum je chuan hlo cham an tum to lo chu mai ba ka Scarlet che na bula cheng ve de chu thu zo fiana an nei boka chuta chuan a then oma cheng chung ko pakhat chuan kumsang ni somni pakhat mars tha an zo te vul lai abo dei dan te police hena chuan soin aru tu nge chu an then oma cheng Scarlet Black ngei ani an rin thote an soya a chan chu zote dana torte zote chote alei ani ti an hriat wang ani ber heng ba ka hian tripod te light le camera alei te chu an then am ten an muboka henge hi ani Aslin in asoi Scarlet an zote a tha chu le chuan phathei ro lavin Scarlet Black ngei chu George Martin Kerno thatu a chuan ringta in police chuan ni kum sang ni somni pathum August thla khan an man ta a hetia an man hnu hian a thei ang angin police ten thu zo fiana an nei hnuwa Scarlet Black chu an rin helna azol tul tul maya tin camera ina alo lak fo nge kha ama ani ti po a jacket atang chaw hre thei ta hlovin hei wang hian kotlamin Scarlet chung tho chu an ngei to sui ngal don ta ani ti chuan Oxford Crown Court a cartoon chung lai Scarlet Black a thu boy hi ngai to ani hnuwa kumsom hni pangami Black Crowd Christian Oxford a cheng so Jewry ten thutluk na siam sakin twal tha thu boy pakhata thiam no chantir anita a hei mai ba ka Black hi criminal damage le ran pakhat chunga nun rong tak le she om torna na sa tak a thlena wangin thu boy pakhata thiam no chantir ani boka amai ro chu abul bera chuan
Blake hian American bial no Eslin Bailey ti hlimnan he thil hi ati ni in alanga heta hian za chuan mi pakhat thai tum chan cho Eslin Bailey ni che dan rong tak hi ngainom ati irin wang ani ti in a shil nge a tin Scarlett hian rong taka zote a soi saka a thana hi video in aneya chuta chon chongkam ten omle rap thlak tak tak a mang boka heta a video hi arap thlak em a edit lo chuan ko ta po entir thei ani lo ti in BBC News chuan atar lang bok hengba ka hian investigation nei lai khan Blake chu minin rong tak ani ti mu chhuani in poisoi lo ran tam tak chu khong ena le leinat na tellavin a thachin ani ti chu hriat chhuale ani a tin Blake hi anun hmalama po mi hlom tak ni in tharum thona lam ngai na takle ran phe chu a huata hoso borbor mi ni in alanga hi engwang nge ani ti hriat ni lo ma se zirmi ti chuan ril rolama damlo na ani an ring thung chuti rwal chuan zirmi ti rin dan chu mi zong zong chuan an pom kherlova Blake chu minun rong shim shim le tual than lian thamjok ani thena na inzernan amang anga ngai an tam hle ani ti chuan hetia chuichian le thu boy ngai to chung song ani la hian Blake chu mi leina da nei lo le mani hmasel reng renga nun mang thil thatak ti nei lo athil solti sim tum nei lo tak ani zia racheng hle a kha zan chor chan Blake aton zan khan Blake chuan chor cha chu bumatuma ma se azwam angot alo ni lo awang chuan Blake a thisin ngam em tan kha chuan tha mai kha thil har salo lutuk tur ani reng ani hemi no hian Charles Judge Mr. Justice Chamberlain chuan dam chung tang turin Blake chu shemna apek ba ka Blake chu parola dil ma in kumsom ni pali tal lungina tan tir atum thu ashil boka heta hian za chuan thinjim taka thutluk na siam emo iril runat na in anhe chewang emo ani lo thlatam tak chung ro manangai to in isiama chumi hnuwa twal tha ngei to min George Martin Carino kha ivi ani ti in soibo chumi ba ka hetia twal tha chakna ani na chan hi an chui chen nu chuan film chalo tak tak en chinwang ani thu soyan omboka Senior Investigating Officer Detective Superintendent Thames Valley Police de Major Crime Unit John Kepswan he thutluk na siam tor hian chui chen rei takle boy thlak tak ani ngaya ma se mi hoi sen tak zara chui chwa thei ani ta a mitam tak chuan he poi khoina ti tu le anung chang an hriat no hian na satakin anjil ro po aboi nge yang he thu boy chung chang a hi chuan thil enge mo zat mo chwa tur le ma chon tur oma jor chu chung te hi ka ngai to hle a jor cha hian adik na chanvo a mo awang hian kan lom em a ka ti ma hian rin na an ngata ma se an do angin rang takin kan che theilo chumi chung po a kan thu thataka an ngai chan zel the awang hian an chunga kan lom hle ani ti na soya heti mek lain jor chu chung te chuan jor sa thla na hun an man na a kan hne na a ombe to don lo awang hian kan thinlung hi an a hle a jor sanu na cho ruk bo sak ni in a project le amu mangte cho thok le khata mishing nun rong taka wangin ti top ani an ti a tin George Martin Carino no chuan a fapa chuan khovel thajok siam atum ti soin mi thatak ani thu a soibok ti chuan komin February ni somni pathum kumsang ni somni pali khan Scarlett Blake chu George Martin Carino thatu a thiam no chantir ni in mi patan in lama da anita ani ole khati zong kha ton chupatana kan khis ngai thlak thei chu ani a phone le TV vela kan thil en le kan hria te hian na satakin kan nuna ngong ane ni ti kan hria tharle a thale ome khoilai ma hi tunai khowela chon hun him tak om to lawa chu wangin duamna awang tia minun na hlutak lak mai shelo tam tak an omani ti kan hriat a chul hle ani kan hmel hria thatak te laka po film khor takin kan om thiam ani chuan kan nu na hi kan thei chen chena kan lo hum him ve thei reng ani ti hria in i film khor thar zel te ang u